huanen kol tu nu pui thla in min ti buai mihring dam hun chung hi chu reilo te ni ma se tu po mai hian kan wang lai hi chu chen hi kan tum deuh vek ni na langa a tha zong emo a tha lo zong emo po in he khovel hi kan thla hlel em atin ni tlema nei deuh tan phei chuan anuam vela taka keini thian ho po hi a hok lak rual kan ni ve chi bok ma se om thei lu tu kanom lem lawa rui hlo hi kan ti lu tuk lawa enge mo changa han in ve zeu hi chu kan nei ve thong keini thian ho hi kan kom ngai le maya abik taka in kom ho hi paruk niin mi pa pathum le mei che pathum kan nia college kan lai ve kan nia second year je lai ve kan ni bok aizola paliomin mi pa pahni ma siam le ruata hi thingtlang anom thunga ke hi rc akania mei cheu hi kan soi ve reng reng ange lindai te somi le christy te hania kum to pa class kal chu kan zo don roi to mai ma siam le ruata te hian an kholma chuan ho an tuma wangin an ho ma jan ni vel riaka zin thoven kan tum ta ni kan phur tlang hlum hle maya class cholve le kal kan tuma midang te po hian kanin zuina sat ema wang hian in ngai zongi mote min ti thina om po om viau mai kanin zuina sa ema tin ni college chu kan han chol ta kan ba han phur take zana chuan ma siamate na chuan in mu khomin kalna tur vel te chu kan soya han kalna mai tur alo wang hle mai ke chuan kapute te huana kal karot ve ta ni aum dan mangle amun ma vel kan soi chuan an lo phur tlang hlum hle le ngala kapute te huan hi aum na takka soi hi chuan khoming hi alan tel ve do na wangin engemaw boina le khoming ti mual pho theina hania wangin soilang lo mai la atha ome alo ngai thla huna chuan abul hnai mi ta chuan an hre thawanga Aizawl district a omin lengpui road lama ni kan ti le thawange kapute te hian an huana hian vokan vul thina khang hu le nimbu om nual bok huanin kol tu te omna turin sethamang lekin an khora a chhak dewa chuan asam type lian vak lovin a chhongin an kalchanga omna turan sabok tuna tak phei hi chuan vokpul hri khan kapute te vokpo aman ve bok ne ti thampo om to lovani aman huan chu en kol ri tok maya kapute an a soi zau ka hria to chu engemorau hian huan chu a chen chil tlat maya ka dil tir po khan nuamin tingu dona monile min lo ti nge nge a Thursday ni nia jing ni alo chuak chu riau chhum chu atame mawang chuan khua chu adure mo ti mai tur ang hial mai keipo chu ka phur to hle maya tuk chuan kanei khama chuan in nga khom tura kan ti ma siama in lua chuan kanom kim ti ti der to mai Christy chu awin aronda kan kim ta ni ken tur chun ma mote chu inen non lein kan ken kim thokhat boka kan chuak ta mi paho hian lir thei kan nei vaka wangin pakhat theu kan phura kan man mo lutuk lem lawani chhun lai dar som pani vela chuan huan chu kan thlenga kan phur lutuk le nuam kan ti lutuk chu kan tre chel chul mai thian dang te po chu an ku roi roya kan va han hlim tlang takem kan thil ton tur shelok ninga tila hetiang em hian kan hlim lo to pang ti fel ngai le thul poi moite ti felin huan chu kan fangkual vela nakin dewa chuan huan monga korte a chuan kal kan rota thosilen chia sangha surna tura kan ken chu kan keng tel bok lindai chu erong chu lo bol mai tur chuan tin huan mong chu kan pan thlata ni lindai po chuan tu veratang chuan mi lo thli renga kan lo bai bai fiam vel bok kor chu thleng thla in sangha chu kan hruta rinai takin kan man thei phian mai kan man tam chang phei chuan kan mei che hruai ta chuan nuaman ti lutuk chu zuang tor torin an aw le chel chul thina kan tui tlang bok aniang kan let le meu chuan ni chu alo tlati ti der mai man mo takin kan let le thuaya lindai ve thong chu alo boina sa ni ome in kan han thlen chho chuan lindai chu bathara chuna lo oma kan thoma hriat rual chuan milo ko chul maya abul kan thlen chho chuan amit meng po apa ngai lo ti a hriat theya
ilo buaim rinain kan rele dei sia tin kan be siama lindai chu alapa ngai zan lo ti hian kan kalsan nuwa thil mole ton chu asoita ni khatian kalnu lok khan alama boka tin kamuzal vel mai maya chutia kamu chu kalo ching diar to in chungru ma chuan zoite te ke pen ri ka ria makkati angreng hle mai ka beng chhari nge tin kan ngai thla chianga ke pen thom chu kana hre the ani chuta ka o chu ka han thian khara thom chu are ta mak mai ka ngai thazan lo chu in chunga chuan ka han chawa kanen kwal viau po chuan engma mu chu ka nei le bok si lo lung si zan lo chuan in hnuai chun ka chuk le ta e rong bol chu ka tran ta maya tlema ka ol deuh hnuah chuan tukverah chuan dakin in lo ho to empty in ka lo thlir chawa ma se engma thomin la nei si lo chutia in her ka tum lai tak chuan kom thlanga kapute te huan en kol tu te ina chuan mu ka nei ta tlat mai maktin kameng kok thei hialani ka tiril chu a khur der mai bok kamur chuai maya kom thlanga in te a chuan lanu walai tak tur hi in chunga chuna lut lai ka hmuwa kong khar chu ain khar phui chi alawa arsia khan tu mariak ve dang anum lo thule apute nge po kha keini kan kaldona wanga kalatum lo thu kha asoi nge sia maktakani kong khar chu ain khar phui chi alawa arsia khan tu mariak ve dang anum lo thule apute nge po kha keini kan kaldona wanga kalatum lo thu kha asoi nge sia maktakani ril rufim putlui katum shama arsia chungte tuima ber an lo kal zuk aniang tin engma chu kangai thu tak lem lawa e rong bol chu ka chhun zom le maya thian te chu an lo ho har ka ti to le mai nakin dawa chuan nu pa in hau thom hi ka hrelia ka beng chu ka tun hru to mai zoi deuh zawk hian an phun le sep thina rang tak chuan ka chuk thla kongka chu hong halin mak takani tuma mu tur chu an lo om lo makka tilutuk chu ka bing mup maya rang takin ka chhole ngala ina ka lu don chuan in chunga in chung chhona stepa chuan man mo dewa chhori ka hrele ka buai vel vek towa lupo ka lut ngam to lowani pona khan kalong ngak top chawani kha tin athil ton chu asoita ni ngoi rang chuan kan lo ngai thla hloma kei chuan i taksa a chawanga thili musual mai ni chu tin kan hnem ve thuaya an ril ru lak pe nan tin kan sangha hon chu kan phora lindai po chu apa ngai ve maya kapute te thlam ko da chuan tui chu a kho tera chuta chuan kanin bual faya zanria te kan bol pe chuan kan rila tram to boka kanei ta ngal mai ani kanei khamfel chuan gitar te perin kan zai hawa thla chu ayeng nuam boka zai chu atui du phian mai dar so vela chu mutna te siamin kan muta in chunga hian room ni omin pindan le sitting room a oma in hnuai hi chu chauka ni deuh top maya mei che ho chu pindana chuan muin keini ho chu sitting room a kan mut hungani kan chaw tlang boka niang an hnar ngal suk maya kei po chu kalo ching ve sekman ma se engemo rile zeu thin chuan min ti har hlol maya kan ngai thla chianga sazu thomai mai chu ani lo tok mai in hnuai bathroom a chuan tuin hera hori ka hreta ka ngai thlawanga minute ni vela chuan a reta muthil le mai katuma ma se thil dang chu ka hrele tatlat mai angaya bok chuan meichhia in suit fai ri ka hrele ta zoimuang chuan ken beng kang thama meiche ho mutna chu ka vain deka an lo kim vek bok si an lo namutu em le ngala zoimuang chuan in hnuaya chuan ka chuk thlata in hnuaya chukna stepa ka kallai thleng chuan lung cheta ka in su ri chu kala hre rengani bolin chu ka hong thuta mak takani tuma hmu tur chu han lo om lowa ka beng chheri ni don hi tin kan thole hala kamule ngal maya chhun nama kan lo che chaw ve bok nen kalo mu hil ve le mai bok hemi zan hi chuan engma thil makdang hi kan tok to lem lowani atu zinga chuan dar sari vela thawin zannama ka thil ton chu ka ngai tu rau mai
thian te bula chuan engma ka soi du lem lowa tuk thuan kanei kham chuan mun sang sanga kan kal dara ke chuan in kalo ngak ve thung nuaman ti boka niang anum na chin po a hriat khop maya nakin dewa chuan local khomin tuya chuan kan chenga kan tre chel chul mai eng em tok to lo chuan hemini hi kan mang zowa ke pon zan lama ka thil ton chu ka hre reng to bik lo atuk le mai chu kan hon tum ni chu hani towa kan la kham lo tlang hle ani zanria kanei kham le nuwa chuan thlaieng lomin kan zai le vak vak to Christy chu thlaieng boka kan tui chena kam vela chuan in selfie in ate kual vela ke ni chu kan la zai thung nakin dewa chuan Christy chu man mo de hin lo tlan hlok hlok mai ameng a ruai le ngala tuin turte pe in enge ni muwa iwan man mo ve tin kan lo zot thoya Christy chuan te hian a thil ton chu a soita ni khatia ka phekha ka camera chuan time setin selfie katuma ambula lungchunga chuan phone chu da in post tuma kalet le chungin ka camera ka time set zo main aloin la zel mai ni ka time set zat ka in line 10 second ka da alo dik zel box sia ka din na le ka camera da na hi second thum vela thlen the na ni sia ka ti that fe nu point chu tiang chuan om zel box sia ka ngai chu a that to lo ba ka hlauna ka nei da tlat mai ka hlawang nge in dil kam le lama chuan mei chia ni ngei tur hi fialo ruai hian ka hmuwa makka til tuk chuan ka mi chu noi chot chotin ka en lea engma chu ka hmule ta si lawani ka hlau lu tuk chu ka lo tlan phei nga la ni kha tin a thil ton chu a soita ni mak kan lo ti hle maya thingpui te lumin hi turte kan siam lea kan la zai tui hle ani ke ni ho chu thil kanei zo chuan dil kam vela chuan kan kala thla te la in kan rile nok nok to dar som pakhat do na chuan kan muta kan mu hil tran don suar te a chuan lindai chu tre thot mai pindana chuan kan tlan lut ngala lindai chuan tukbera chuan mei che pakhat hian alo en reng thu chu a soita ni kan mei che pahni te chuan an hlau to hle ti an mela chuna langa an ma ni chuan mungam to lovin kan mutna chuata chuan mutna phain an mu ve ta ni kan mu fel chawang tia chuan kom thlangina chuan mei che trabri kan hrele ta kan mei chia te chuan min bo rok rok maya an tre chul mai bok ke chuan tong thamon zung zungin zukal katum ta an lo phal lo na samai kan vai kal chu kan tum ta zo kani ma chu hruain kan kalta in kan zuk thlen chuan thom chu are le mak mai kan han en kual viau chung po chuan engma hmu tur chu hom lowa kongka te khar tha in kan chuak le maya chu ta le kanom na in zo ka chuan mei chia vei kan mu ve ta kan hlau hlom le maya in ti huai lu in chhowat chu ka ruala in kan han thlen chuan engma hmu tur chu om le chuang lo mu chuak po are zo vek towa kan thu khom lai to keima ngei po chuan ka hlau tho mai ma se lau anga om chi hani bik si lawa kan thut ngoi reng lai chuan tui khwalama tang chuan har sa taka thori kan hrele ta kan phuna sa hlom hle maya ngam le ngam lo chuan enjui tham thamin tui khwalam chu kan en lea heta hian ani kan waya theihil to lo tur kan hmu tak ni dil kama chuan me che pakhat hi alo ve ton sek maya a thole shrok thina kanen ti a hriange ni ading thuta kan lam hoi chuan a trap ta chiam mai kan hlau lu tuk chu in chunga chuan kan tlan lut ngala kan thu khom thap mai ke chuan kapute thil min ril kha ka hre chuak zok mai mi atin na lem lo atia wang khan ka hlau na nep ta deu tong trai chu ka rot topa an lo support chiang khop mai kan tong trai zo chuan kan thom riat po chu kan hre zui ta lo wa kan thut lai war ta ringuta khuwa war ve lea khopui lampan chuan kan tlan ho ta nga lani atak nge yaram hlun veng thara kan thil ton mak thon thulor khom le atak nge thil ton hi kalo ngai thla ve nual towa ngainom ka tin ngai thlak ram ka tum thin tun rum chu keima ton nge hi karon soi ve don ani thu ziak mi kani lem lo wangin ngai thlak dan hi milo thiam sak mai ton nia
keiman ka hria danang angin zep then po nei chuang lovin ka soi mia mai dona mingpo hi ka thup kher lawang kan khuwa tak hi chu notice khodung sei ni in ele barzon na wangin ram hnun veng thara in kan lu ave roi maya sarkar na thok om ve talem lo chu kan khosak alo har sa ve bok nen mi in noya omin kanin lu po hi a thalem lo hle maya asam type ni in thenom tenen kanin dai dan na po dap mai nia kanin lu hi mizo pa chhiara chhong ruk ang chu hani veya keini chu kumni vel don kanom ve to ang tia chuan kanin le lama om te chu veng danga anin son dona wangin an chuak ta an chua tanga ni ni na vela lu an ron dil ani ang chu an ron thian faya naw omaka boi thine ma wang chuan kalo peng khon te chiam lawa an nu ni ni vela chuan alo lut ve ta ni thenom nei lawa omreng ai chuan khuwa chu a har lo deuh do ne kalo tiril ru ve ya ma se thenom nei thare ti lo chuan nei lo ang vel tho kan ni a chan chu chhun lama ina om ngai mang lawa ke hi kau teina om kani ti hi kan soile lukange kan thenom chu nula pakhat hian lo lo in ina hina om kha thleya zanlama hina chang le ma dewa mi pa ne nan ron ho thina a chang le zan rei tak tak a te halo ho a pasala nei chuang si lawa ama hi biak po thei hian om bok si lawa a chan chin hria dana wang khop mai kongka chung lama akal zel bok sia ain lu pheina hi kan kot ania wangin kau te nen chuan mi pa aron hruai ho chu kan lo mit mei ru beya zantin mai mi pa lo hruai ho hi adang ni ran lo nia chuta tang chuan rin dan le ngai dan kan nei ta hlomani kan colony chu lo thar nula ti lo chu kanin po em hloma kan thenom nula chu siam te ni ti kan hre thei ta a chang le mi dora pon thuina in lo le lop thina a chung te laka zanlam na tho thup nan ani deuh ber ome thla don a luan hnuwa po chuan kan lai ne lo hle maya a ming chi kala hria laklo thila alo lu zeu ti lo hi chu alo kal ngai lowa kan thenom nu siam te chu enge ti thin ti chu zo katum ta ma se zo katum hian kangam lo le thina rin hlel ruk na riau hi kaneya a chan chu mi pa hi a khoi ngun riau maya zana la mi pa aran roi ho lo chuan ama a chuak ve thung thina trum kha chu naw omaka boi em lai hian engemaw thawm hi ka hria siam te in luang nge atangin ani ka beng do kan ngai thlak chian chuan a poizong thawm ni lovin in hmangai te in kara khumlai zora hlim thawm ani zoka bi thlak kan tum ta zuawa em atin ka thul fel le ta ni thawm chu ka hreta fo maya kau te nu pa poin an hre ve tho mai kan colony ho po hian an lo hre ru ve tho maya a zak vak lo boka enga ma kan ngai bik lawani kumchan ve don lo ve chuan tlemin kanin nel ve ta kanin lu po le zeu thina mamo te hin ban tonin tlem chuan kanin hnai ta deuh thlara le meu chuan in hauri kan hre tan ta a bial pa niang chu alo om ve deuh chot maya tunlai tong takin nei hleilo nge hleilo kan tiang chi kha anang ber mai tuna chuan kanin nel ve fu to a kan ti dun ve fo mai ni tamala liam lawang tia chuna chuak ngai mang lawa a bial pa po chu alo lang kha thle mai alo kal chun lain anin ti thin rim reng box sia kan khongai ruang reng hle mai ina hian om deuh chota awak rele tuar thina ka khongai ema wang chuan hun rem chang ma saber ka mo huna chuan ka ti puita atira chuan engwak ma soi thadu lowa do thei takin nem pa reng si chuan ka zot lui ta zelani ti hian a chanchin tlang pui chu a soi ta ni zanlama chawzong chi deuh ni in tuna hian mangai tak aton ve thu le afa te hela pai thu chu min hrila a soi pa chuan aril runa nge a in sut le fe thina a bial pa chuan naw pai ti a hria chuan nei ema chuan alo iai hi alo nia a chung te po chuan an lo iai ve tho bok ne ti tla tur chuan an thle man thlema ma se tual thaem chu hangam bok si lo ka khongai hle mai huai sen taka chunga thil thleng chu ma chhon tur chon ka fui ve a kha tok chuan a in sut le hlop thina ka chung te anu ho ta ka chuan ani po chu a ho ve ta ngal maya
zan khat kan han mu chu ruwa chu atlak cher cher awangin thim hlima tangin current om lo bok nen kan mu zal vel mai maya siam te phone la ari reng maya ala chuang lem hlei lova a phone ari reng ta ka chuan ke chuan siam te I phone ari reng kha I shelo nge ila lo mai jok tin ka ba awa min chang lem hlei lova amu hi la ni ringin kaw non du to bik lova ni kau te nu pa po chuan tinge phone chu alak du lo le an lo ti ve nang mai dar kuwa apel vel khita chuan current chu aron om ve hlol mai current om hi chuan ka chung te chu ano mu hil der to mai siam te phone lo ri ve reng nen kamu hil mai thelo chu khuma chuan kain leta chutia kain le lai chuan siam te in atang chuan thil hanri deuh top hi ka hreta kan ngai thlak chen deuh chuan thori bor riang hi ka hrelea minute ni vel kan ma le nuwa chuan thom chu are mak mai ka ngai thazan lo chuan bang ong atang chuan kan bi thale de ka ba han phu chiang take ka khur ngal zoi mai bok siam te nok hlum tin ka tre thot maya kau te nu pa chu ka thoma chuan lo harin thilom zia chu min zot ngala thelo chuan thilom zia chu ka hrila kau chu tlan chu ngalin kein in nei tu te chu chanchin ka hril ngala kau chuan kongka chu ti chhe na boi pui ngala na sataka an boy som chungpon anun na chu kan chan man talovani ataksa chu alo la lum vet maya ke chu kain sum theilowa ka trap hom mai atu ka chuan vui ngalin anu le pa po anu tel ve bok we me huna zo chuan anu te po chu an ho ve maya abung ruwa chu ni tangala ka an ti niang chu an kho thataringuta athia tanga ninga na nita in ka hria athla le thom chu ain la tran ta ni zan khat kan mu chu kalo meng chaw ve to bokan yang chu kan mu hil ma hlea phone ral chuan min ti har zok mai chiang manglo chuan kamule maya ma se siam te in lo tang chuan phun sep ri ka hreta beng do mewa ka ngai thla po chuan engma an soi ka hre thei lova dim te thawin bang ong atang chuan kan bi thalea ka rai le ka ba han lau take ka mul thi te chu ading suau mai ka mur chum mai bok siam te chu min hnung chon zonga thuin phone chu alo mangani chu ka tre thot thei ani kau te nu pa chu ka kai har ngala zai zira kan ril chuan makti hmel tak chuan anin vea ma se motor chu alo om le to lo thung kau te ai ma chuan makkati jok hemizan hian kanin bul vela chuan ui uru aru apak chu hriat tureng ma om lova in lua ho hian kom thlanga bathroom kanin trauma bathroom hi pali om thung kanin sira hian step leya lai hi aoma fur lai phei chuan nal thei takani kanin lua hnuai bera hian vai noma zana hian kanin sir stepa chuan tlan ri pop ri kan hre thina ruwa sur lai pona tlan thoba in thiar tura ngain kan ngai vente chiam ngai lo kan colony ho chuan atlan ri chu kan hre zela achang le trapri kan hre bok kan han en lain tuma kan hungai lem hleilowa tum kha chu ruwa chu atla cher maya pon lam ka thlir lai tak chuan mei che pakhat korwar fual ha hi ka muta ka phuzok nge a siam te tha ni ringin biak katuma ka an zuaw lai chuna bole dai mai ina chuan lu du batin ka u te ka hril ngala an ni chuan imit vain I muswal mai ni chu an lo la ti zui ka ngei ril ru biau zo ka ni kar khat dona vele nuwa chuan siam te tha chu an munwal hlom mai ma se mi tina zong le ri prap zonga a chet lo wang chuan tuma chuan kan hlau lu tuk lem lo achang le zanrea tui in her hori te kan threle thol bathroom kong khar chu dim te a in kharang te hian ari le rat thina tui ain her hon ring wang le thom om rei tak I ma wang chuan kan han chiana ma se tuma chu alo ngai si lo mak tak chu ni karin dan chuan siam te thla hian kan colony hi ala chen chila kan langai ve maya arwa asuna sain kanom na vel hi ati khik na sat ema wang chuan kanin son chuak ta kanom na in phei chu leimin khan ati chim ve nge kan colony ho chu kanin thiar chuak veka hola in lua tur kan hmu ma chu kanom ta ni heta tang hi chuan engma thom le thla tiang vel hi
soi thom hi kan hrele to lovani in zawa in chi bai vekule ka channelina boina to chungchanga ka subscriber te ka ti buai khop mai chewa backup channel ta na kan man tum ber kha monetize a thaile ri don lo wang khan channel thar kha kan han siam le niya walmoya ngai nom huang ti han ka da chu tuna in ngai thak mek na channel hi niya hei hi regular takata na video kan da theina turani to dona wangin hemilama hian tun kum chung chu kanin sorbing photanga khonga in la subscribe lo zong khan khongai takin milo subsak le lokula chuan in ngai thak khan like kha milo theng hin lo shramula milo pek sak ve zel don nia